Awle, Lawngleng ah chuang ho leh dial dial ang aw. Ka channel min la subscribe lo ten khawngaihin min han subscribe sak ula, tichuanin hype kha khawngaihin min han hmeh sak hram hram turin kan rian hmasa leh chu a ni e. Awle, khai ka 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 min rek alawm le. Hei min lo nuih ve khang lang a Awle lawng leng channel ah a rawn let leh ta a Mau tuai kan khelh dawn hei hi Ronald tuai kan tih kha ni ta a Hei TV remote a nia Hei changtunu nen Awt kan en na kha Ka khaw World Cup en na kha a ni a umm tun tum chu hei World Cup lai a ni bawk a eh Mautuai thei ah pawh World Cup chungchang sawi ve hrim hrim teh ang hei hi hi jersey hi 2022 Argentina an champion khan final ni khan hei ka ha a ka ha tawk viau a 2022 khan tunah erawh hei Dul lampang hi lo thlang tawh a ni hei, mar pung tawh mai a. Umm. Engpawh ni sela, mau tuai kan kheh pang a. Eh, hei, football hre tak kan ni lem lo va. Umm, chuvang chuanin a ball hmang thei ang ber kan ti ti mai mai dawn a ni. Englo, hei, eh, thenkhat fans ruh kawl maw? Eh, Entirnan, an duh zawng ṭan em em, an duh lo zawng erawh sawi chhe peih em em ang chi kha ka ni ve lem lo a kei chu. Entirnan, hei football ah te pawh Messi hi ka duh ber a, Messi ka duh ber rual khan Ronaldo te leh midang ka sawi chhiar chuang lo, a inkhel hi ka en peih reng tho a ni. Chu chu a ni a, tun tum pawh hian i players aw i langsar zual ka rel a tawp daih ti mai tiang pali chungchang bik an sawi dawn a ni. Neymar te Neymar leh Mbappe leh Ronaldo, Messi kan sawi ang. Midang pawh tha tak tak an tam a kha Haaland te pawh che tha em em a, goal hnih an khung a maw? Amaherawh chu boruak nei lian pali kan sawi dawn a ni. Sawi dawn tih ila chuti han sawi chiam tur kha kan hre lem lo a, football lampang chu maw? Tun hma Kan tlangval chhuah hlim vel aw EPL kan en hrat lai ang khan tunah hian kan en hman vak tawh lo a football hi chu chu ni a tichuanin a hmasa berah chuanin kha Brazil ram pali ang kan sawi dawn chu Brazil leh France leh Portugal leh Messi Argentina. Brazil a khel hmasa ber a ni paliah hian amaherawh chu Neymar kha Neymar a khel tlat lo mai a chuvang chuanin Neymar bik chu han sawi vak tur hi thu kum World Cup ah chuan a awm rih lo a ni. Amaherawh chu an ni pali ho ah hi chuanin Neymar ka duhna chu a skill hi tha ka tia maw a hmuhnawm a che hi chu chu Neymar ka duh a ni. Tichuanin France an khel leh ta a. Nizan hmasa ah France an khel ta a, rin lawk ang ngeiin Mbappe a che pui leh khawp mai a, Mbappe ka duh deuh em em na chu a chak a ni, an tlan tak tak hi chu maw a thaw thiang a thaw phei fuai fuai ni ringawt mai ni Mbappe hi maw a tlan chak a amah hian hemi nge ni a speed tha lutuk hi. Mbappe ka duhna chhan a ni. Rin ang ngei kha goal hma hruai rawn thun leh nghal pang mai tun World Cup ah kan ram tan maw? Ani hi a kum hi a la naupang a, a midang te aiin midang pathum umm Neymar, Ronaldo, Messi te aiin a kum hi la naupang a, a hma lam hun hi umm. A la eng a, hani chu tumei tia a la naupang a, amaherawh chu Ama erawh chu kan tia a midang sawi tel a ngai tlat. Mahse a kum angah hi chuanin Messi kha chuan record hrang hrang kha nei tawh a ni ti daih teh ang. Chuvang chuanin Messi hi a dahsan loh theih lo a ni. Tichuanin nimin zing lamah Mbappe lampang chu ka sawi tawh lo ang. Amah ka duhna chu chu a speed a tha ka ti, a chak tung tung lutuk a maw. A han tlan tak tak hi chu e e khai khai khai. Ball te ball te hi a lo tlan pel deuh tih hi ka hlau thin a maw. A tlan turu lutuk hi call a lo kal phone call hi a lo kal leh thin a enge ka sawi lai kha le a. Mbappe aw chu chu Mbappe ka duh ta a ni. Mbapa a ni Mbapa tlan chak tuk thung a amah hi maw tichuanin aw nimin zingah Messi te Argentina rawng khel ve leh ta a ni e khai Messi nge nge a rawn Messi leh ta a ni kha hat-trick a rawn siam leh thlap mai a kum upa tawh lampang maw kum 38 A ni a, aw record thar a rawn siam bawk a ni. Umm tikhain World Cup a goal khung tam ber record kha a rawn nih rual ta chiah mai a ni tikhan World Cup a goal khung tam ber kha a rawn ni a rawn ni ve ta a ni. Mai mai a ni lo, goal thum thawt mai kha a rawn khung a, umm sawi tawngin ah kan en nasa ang a, ih eh mi mi sawi te pawh Kum lampang an lo upa deuh tawh a, tlan lampang an lo that chhe ve deuh tawh a, an lo tlan thei lutuk tawh lo a. Amaherawh chu Messi chu a ke in ball a sik tawh chuan hlawm tawp a ni ringawt mai a ni, danger lutuk chu chu Messi hlawmna a ni. Tin, a position kha a lo awmna hi a dik chat chat zel Messi chu maw, chu chu hlawmna a ni. Hlawm lutuk tlan vak vak tawh lo mahsela. Lo awm dik chat chat zel mai a ni, kha kha hlawhna a ni. Ball hi a chan vaih tawh chuanin eh khai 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 umm ropui khawp pai mai si hi chu eh khai ka thian pa nia ah Messi ang hi chu khawvel a pian leh tawh pawh ka hring lo e a players ka hmuh tawh zawng zawng a ka la duh ber a ni a ke rang ka chi Messi ka duh a chu a ke hi a rang ka ti. A ke hi rang ka ti a thian hei ti kual zeuh zeuh a tin ih enge nia a ball khawih hi a dik ka ti bawk a a ball pet hi pawh a dik ka ti chuan a rang ka ti bawk a ke hi a rang ka ti chep deuh ah pawh a ti kual zut zut thei a umm chu chu nia hei ka a video thei a ka sawi ang khan hei ka hmuh dan ang kha hei ball bang takin a hriatthiam awlsam takin tu te pawn lo ense hriatthiam awlsam deuh takin umm ka kan sawi lih chu umm a ball khawih hi a rang chu chu Messi that a niin ka hria a thiam ball a thiam bawk a an tur An match hmasa berah goal thum thawt a an khung leh a ni maw? Mai mai ni lo. Khai. Tikhan tunga God chu hriat tawhin ka hria. Kum 2020 2022 ah World Cup an champion a, chuan 2024 ah Copa America an champion zui leh a. Tunah World Cup a vawi hnih nan champion pui leh dawn em? Amaherawh chu ka tih duh chu a i an khelpui te kha chuti an hneh lutuk lo ni ka ti hei i awlsam deuh a sawi thiam dan chuan maw a in nawr tawn a tikhan goal kha an khelpui te khan an khung thei lo mai mai kha ni zawk a a khelh hrim hrim ah kha chuanin A hretir a khan hneh lutuk lo ni, i ram tha deuh kha tum se chuanin an hneh lo mai ngem aw tih tur khanin an khel a, amaherawh chu Messi nge nge a ropui a, a goal thum thawt te khan a khung leh a, a World Cup hmasa pawn an match hmasa berah an chak lo a, khati chung khanin a rawn champion thei a ni, chutiang deuh chu ni a, Argentina chu tha tur tur zel a ni, tunah pawh a match khatna chauh nia khel chho zel anga an tha tur tur dawn. Argentina chu. An champion leh lo ang tih sawi thei lo ni. All India Messi awm tlat mai maw? Messi a awm tawh hi chuanin a dik zaih mai ni. Messi hi chu Nimil zing result Argentina result kha chu Ronaldo fans ten sawi tur an hre lo reng reng. Goal thum that an khung a nia maw? Tichuanin nui khu a flat e lo min teh hei a zai na tur chawpawlh hei Ronaldo a ni tichuan Ronaldo min lo nui leh thin a a bu thlak tawp mau kual kheh pahin World Cup an sawi ni tichuan ni zanah dar sawm a chan ve ah Ronaldo tan khel ve leh ta a ka en tluan thak a Ronaldo khan hmuhnawm a siam lo a ni ka ti tawp ni zanah kha chuan. Ka pa nen kan en a, ka pa in khawi khi nge Ronaldo tit thin ka awm e ni. A chhan chu ball hei ball hlawm kha a nei lo reng reng mai ni. Umm goal khat an khung hmasa a Portugal in chu pawh midang khung a ni a. Tichuanin goal khat nei khan an khel chho char char a, tichuanin an khelhpuite khan an sut leh a. An khelhpuite kha World Cup an vawi khat khelh ta a la ni zui leh nghal a maw? Kha ti chung chung khan an draw hram kha ni a. Umm Ronaldo erawh a che pui ngang a che pui lo a ni e nizan chu. Umm chuvang chuanin a elpui ti mai tiang Messi ni se an match hmasa berah goal thum thawt a khung a. Umm chuvang chuanin Ronaldo fans te tan sawi tur a vang khawp ang le. Umm an Ronaldo ni zarah engmah ti thei thei si lo maw ka en tluan thak a umm ball hlawhawm goal hlawhawm kha a nei lo reng reng mai ni ball te kha chan tlem zia kha chutiang vel chu a ni e umm a khai World Cup umm a hmuh ngam chho dawn a description ah. Lawngleng WhatsApp group link ka rawn dang a, a duh piang lo join ve dawn nia. Ih enge ni prediction te kan siam anga aw in rin dik siak maw? Chu mite inkhel turah chuan thunga chak zawk ring a ring dik in aw pawisa chu zat a hlawh ang tiang chi kha umm Lawngleng WhatsApp group ah kan siam dawn a ni. Ah ka duh piang kha group in lo join ve anga maw description ah ka dah anga tin description a mi join thei lo tan comment section ah khan ka pin bawk anga umm hei vawi hi mi lah thawh tan a nia umm ah june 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 ni 18 june ni 18 a nia umm current awm lo leh nghal a hei ah luiah kan kal lawih dawn a vawiin chu zingkar ah lu ka bet a tunah hianin umm dar sawm vel a nia. Chuan hei changtulin ei rawng pawl mek a, tiang ka tihpui bawk a, chuanin ei chaw kan ei zawh chuan lui lamah kan kal anga sangha kan man anga, a video hmuhnawm tak, sangha man video hmuhnawm tak rawn chhawp chhuah zui kan tum dawn a ni, vawiin chu tikhianin e video kan thuk tawk dawn a, thil pakhat tawh bak a sawi leh lawk ang e World Cup tho World Cup ah tho tiang ka ti tiang players team khat turin Players i ka duh i kan thlang ve chin hrim hrim ang e aw. Chu chu in duh zawng te pawh a lo ni lo mai thei a, an vang lai theuh ngaihtuah khan ka thlang chhuak dawn a ni. Chu chu i team khata khel tura ka duh te ram ram khat kan ti dawn nge club khata khel tura ka duh aw. Ang chi kha umm kan sawi ve hrim hrim ang e. Umm tihian ah ka duh te kan sawi anga ih mawi bang deuh ka sawi dawn a ni. Umm hei defence line ah chuan defence ah keeper ah umm keeper ah kan sawi phawt a keeper ah chuan pahnih duh ka nei a chu chu Spain keeper Casillas leh ah French keeper thin ah Fabien Barthez kha ka duh a ni keeper ah chuan. Chuanin defence line ah chuanin ah Roberto Carlos Brazil kha ka duh a, chuan John Terry maw Chelsea kha ka duh a, chuanin Ramos ka duh bawk a ni. Ah Ramos chu kan hre vek ang a. Chuanin ah Barcelona ah defender thin hei hming ka lam thiam chiah lo a, ka lam duh lo pawh hming thiam lo la aw eh hei ni Piul tih mi ni aw P U Y O L aw. Kha kha nia sam sei thin kha maw? Ka lam thiam chiah lo a, ka lam dik loh ka hlau sia. Kha ho pali kha defence ah ka duh a, chuan midfield ah pathum, midfield a ka duh te chu David Beckham leh Lampard leh Zidane ka duh a ni a pathum khan pathum aw kha ho kha awm turin ka duh ta a, chuanin forward ah chuan Brazilian Ronaldo kha a laiah awm sela chuanin left ah Messi awm sela right ah Mbappe chu mi te pathum chu ka duh a ni 4-4-3 4-4-3-3 formation khan maw keeper ah Fabian Barthez leh Casillas chuan defence line ah Roberto Carlos leh I John Terry leh Ramos leh Puyol ka duh a, Puyol ti mai ang aw, ka lam dik lo chuan in lo sawi mai dawn nia. Chuan midfield ah Beckham leh Zidane leh i Lampard ka duh a, chuan forward ah a laiah Brazil Ronaldo ka duh a, chuanin a sirah Messi leh i Mbappe. Chung ho chu team khata awm turin ka duh a nia. Han awm thei chiah se chuanin a kha khawiah pawh an champion thei ka ring a ni. Tikhanin Mautuai pawh hei zo dawn tawh a, dangdai ve khawp mai Mautuai khe pahin World Cup chungchang kan sawi a ni. Tichuanin a comment section lamah te pawh han sawi ve ula i entin a a duhthusam mai mai a ni ta a kha kha chu maw khati ang duhthusam ang chi kha a nuam ve a team kha ta khel atana kan duh ang chi players kan duh zawng thlan chhuah a kha maw tiang te a tha ve ta a aw tikhanin hei lui kal te kan duh si a lui lampang video te pawh hmuhnawm tak kan la rawn chhuak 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 tur a ngai ang. Umm tunah khan video hi lui kal hmain ka upload hman tur a ngai la, umm kan upload nghal ang. Umm tikhanin a video kan duh tawk anga sawi tawng khanin Lawngleng WhatsApp group kha rawn join ula maw? Umm prediction te kan siam anga World Cup chhung chu umm kan ri mup mup dawn a ni Lawngleng WhatsApp group ah description ah leh comment ah ka rawn pin ang. Hmun tih ah ka rawn dang a description a mi join thei lo tan comment a mi kha aw comment a mi join thei lo tan description ah aw tikhan umm tha bai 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 vek ula. Hei All India Messi a ni hei. Messi pawh hei a dul a kiar tawh a ni hi. Bye bye vek ule.